ngay thatu zong zong te chebei le vek ule tun chuma po hian case dang dai le rap thlak tak kan ngai thlau le dona abula tanga atop thlengin min lo thlir sak le theu donia tun chuma kan case sei tur hian in hmu tira tanga in hmangai na te in biak tana ti mai chuan top ni se thil dang lam po ani kherlova ma se thik nga chu ron in rol tlatin he thil thleng hian chiana chi sang sang chu aron thlenta a tin he thil thlenga thil mak sak tak in phum chu twal thatu in ami tha hi mun him bera angai na hmuna a phum wang ani ome ole he chanchen kan sei tur hi a in tan na hmun chu Kanpur Uttar Pradesh India ramani in he khisa kan sei tur lian bera chu ekta gupta e kumsum thum pahnih mi Kanpur a cheng ani a kumsang ni soma khan sumdong mi Rahul Gupta an ti chu pasala niin ani po hi Kanpur mi le sa thaw ni nge nge ti chuan ektai le Rahul ate chu no pa in koprem tak le hlim tak ni in fa po pahni ani to a hetia pasala ni nuwa po hian ekta e chuan a hresel na le apian chu angai pui mo thinin hemi wang tak hian atak sa en kolnan ji ma te akal fowa he ajim kalna hmun hi an ina tanga hlelote ani nge nge ani ye chuan ani tin hun hman dan angin chu ni somhni pali kumsang ni somhni pali a khan ekta e chuan jim chu pan in ajim kalna hmun hi Green Park Stadium bula ani a he jim hi alun thinin kalpo an thanim viawa chuta chuan gym trainer po panga parok vel omin heng trainer te hian gym akal te chu mimaltan training te an nei pui vele a heta trainer te zinga pakhat chu Vimal Soni ani in ama hi ekta e personal trainer ani a an pahnih hian anin ngi hle nge nge ani te chuan hetia anin hmel shat nu hian ektai le Vimal te chu in kom ngai ta viawin chutia in kom ta reng le in mu fo thin ta chu chian ang mai ni to lovin anin kara chuan in hmangai na chu alo peng tatlat maya Vimal chu tlangwal ni ma se ektai ero chu pasal neya fa po pahni nei ani kan ti to kha ma se heti chung hian Vimal le ektai te chu gym chunga mai ni lovin gym po na po chuan anin mu ta fowa amai ro chu mei thla kum sang ni somni pali alo ni le me chuan Vimal chung da chuan an fa pa chu nopui nei turin ro manna an lo sem sak reng maya chu an ro manna chuan in nei ma a ti tur pui mo te po an lo ti nol to nge nge ni ome te chuan he thu Vimal an nopui anei tur tho chu ekta in han sha chuan a thin a rim ta hle maya Vimal chu rang taka chho sal ngalin heta hian an pahni chuan an in hnial na sal nge nge a Vimal chuan engwanga nopui nei tur nge ani ti te chu ektai thu sai chu ni in anin ka chu azia vele thona chuan anin hnial na ina a hrin chwa turin ekta e chuan Vimal chu ne nge moza chu abedu talo mi a chumi wang chuan ji ma po chuan akal du talo ani ye chuan hun enge ma chen alo le me hnuwa joni somni pali kumsa ni somni pali a khan jingdar sari vela ekta chuan jem chu pan vele in heta hian Vimal nen chuan anin holi a reilotia Vimal no pui ne chungchanga chuan in hnial thar in chutia hun eng ma chen anin hnial hnu chuan ektai chuan a work out chu zo felin chumi hnuwa Vimal te lo chuan gym chu a chho san le ta ani ni dang ang chu ne se ektai hi in lam pana ho ngal thini in chutia ngani chuan jing lam dariat li achen vela in hi a thlengtlang puya ma se hemini hian ekta e chu tlai alo ni hnuwa po alo ho theidir lo mai a pasal chuan atira chuan a thian te motorin akal tanga ni chu a ring dewa chumi wang chuan ekta e chu lo ngak rul dewin a theyang ang chuan a ngei vena ma se hetia tlai lam alo thlen po a alo ho tak lawa chuan a pasal chuan a thian te biak na number te chu zong chhuakin chumi hnuwa a thian te chu a bekwal ta a ma se anni la chuan an hmulo thu an lo sei tlat mai se hemi hnu hian ektai pasal Rahul chuan ama a theidan dana zong ve tawakin a theyang ang chuan a in dap kwala ma se azong na saviaw na in ektai chok mu tur reng reng om si lo heiba ka hian a phone na chu a biak tlang theilo bok nen huna kal zel chung po a anupui alo ho theilo ta ka chuan amang ang lutuk chuan police sun nai bera chuan complain awa thelu ta ani heta Rahulan a complain theluna hian anupui ekta e chu abo thole kidnap ani thei tho chu awasoya
Mase police lam chuan engwanga ma taka anupui bo tho chu ron report ni ani ti zotin anupui ekta chu me chele khathiam le fingbar tak ani thote anno soya heiba ka hian a hreselna a thaboka chumi wan chuan khoya emo thilpui motia akalani anrin thote le ama a alo ho vele mai anrin thote ba ka hadam taka lawum turin anlo shila hetia an shel no hian ektai pasal rahula po chu angai chu thavele te devin anupui po chu alo ho vele mai chu a hanring de ren rona ma se huna kal nuwa po anupui ektai chu alo ho thei re reng silo heti lai hian kanpur police po chuan investigation engma chu anlo la nei lawa le chuan anupui hetia rei tak nu po a alo la ho tak lawa hian rahul ri ro ha chu police te na hian bokal in anupui bo na case chu boipui turin avanor tangat kota hei mai ba ka hian rahul a chuan anupui gym kalna a an trainer vimal sonia chu arin hel tho police ne na hian a thlen bok ani le chuan hetiang taka rahul an mi rin hel ani an shat nuwa hian police tam chuan chui zui wat tha ne sha in an thei ang chuan an chui zui tak ngala chuta an chui zel na chuan CCTV footage atang chuan zuni somni pali kumsang ni somni pali jingdar saria khan ekta ichu jima alu ti shat ni in hemi nu a hian jima chho san lai po hi mu tho ni a ma se CCTV in ekta i a mu chen chu jingdar sari atanga dar sari li achan ve thleng ni in hei hi ekta gupta i mu nu na ber chu anita ani hei ba ka hian CCTV footage tanga te chuan mu ani to reng lo maya hemi wang hian police chuan vimal sonia chu chuya thuti han zo pia chu an han tum le ngala ma se vimal sonia po chu hemi ni vek juni somni pali atang hian a chan chen chu hria tur om lavin a chin tu mai nan shilawa tin hemi ni atang hian vimal chu ji ma po khan mu ni tangai lavin a phone na chu call tlang thei ani ta bok lawa ti chuan hetia amirin hlel ber vimala mu ani lo ta ka chuan police chuan rin dan chu ni ta ngalin chuta an rin thuwa chuan vimal le ektai chu an tlan bo dun ta emni ti chu an zona lian ber ani ta a heti lai mekin ektai pasal rahul chu anupui bo na awang hian aril ru a hal hi maya chumi wan chuan a thei ang anga lo zong ve rengin police officer lian tham a biak thei ang te chu alo be ve veka ma se heng ami biak te chanpui na chung po hian anupui ektai chu a mu thei si lo ei ba ka hian rahul chuan Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath po chu lekha te thon hialin a chanpuina angena ma se Chief Minister nena a lekha thon ero hi chu akmongi akmulo ti po a hria thei ta lo thung hei mai hi rahul chuan ala du tok lo Prime Minister Narendra Modi po kha lekha te thon hialin a chanpuina te angin boka hei ba ka hian Intelligence Bureau a apmel shiat Delhi om chu a bi hial boka ma se heng atumna le a beina te hian om zia chu anei thime lo ti chuan July thla ronin her chuakin August le September thla alo ni hnuwa po chuan ektai chin chang chu hria zui tur om tareng reng lo mai ani ti chuan October thla lo in her chuak le in ekta i abo atanga thlali na lai lo liam ta a heti lai hian police chuan vimala chung te then kha chu aruka le en thareng in tum kha chu vimala chung te singa pakha chu vimala chuan aron bihlo maya hetia achung te aron belai hi police tampo chuan lo hrive rengin heta tanga chiang te em mai chu vimala kha kanpura nge chuan alo la om reng maya te chuan police chuan vimala phone number chu chui le ngalin a omna chu anjong chuak thei da hlova chumi hnuwa police chuan vimala chu man ta ngalin kanpura bek chuan alo om reng alo ni a le chuan vimal chu kanpur police station a chuan thu zo fia tura hroi ngal ni in heta hian tho chu an zot fia ta ngal ani chuta an thu zo masak ber chu khoya nge ektai a om ti chu ni a ma se vimal chuan an zo na chu a chang thadu lo mai ni lovin an zo na chu a hel thei dan chu a zong ngara thumu malpo soi du lo ta tlat mai amai ro chu darkar engama chen tho an zo fia hnuwa vimal chu in puang tani nge in ektai chu a thani tho chu a soi ta mi a chu vele police sam chuan mak anti tak zet ani ber a chan chu atira an ngei dan ang kha chuan ektai kha khoya emo akal ta nianga in
aron let le mai an ring kha ni a ma se chu tiang ang chu alo ni der se lo te chuan police chuan ektai rong omna chu an han zot le a chuta Vimala chuan ektai rong chu luya a pai thole tuna chuan a omna a shed lo thu a soile a chumi hnuah police chuan khoi luya chiange a pai an han zole chuan Vimala chuan kanpur bul hnaiah chuan ani tin a soimaya etia police te thu zona hi uluk taka changin a theidan anga ti boy chu atum ang hle maya ma se ami zia chuan police lam chuan an rin hlel pha tlat maya ti chuan police chuan ain pawna chu an rin theinan nasa taka dop lein Vimala po chu atang rei theta bik lo ani ma na Vimala chuan thudik chu police hnena hian a soita vekta ani ti chuan ektai ruang ada na chu soile in police hnena chuan minlo zui ula ektai rong omna chu ka shilang chu ati mi a ma se heta police tena a hmun an han zo chuan Vimala chana chuan police makti chu a hlo le hle thung Vimalan ektai rong omna ni a soi chu district magistrate compound chung lama ni in magistrate compound hi hmun poimo takani a hei mai ba ka district magistrate le officer lian tak tak te office omna ni in just rang rang te ba ka lawyer te ni ten chet vel ni in mun lun le laili ang reng tak ani nge ani ti chuan Vimala soizel dan chuan ektai chu atha phot nuwa dim in bula arwang chu a phum tho soya ma se police chuan athu soi hi rin lo na an la nei chau mai e ba ka hian police chuan hlo thona lian tak nin e thu hi media lamten an sha chu an hlau hle maya achan po ektai chu thali chung lai bo to in police chuan nu ma engma an la nei lawa chu chapa ton hnai maya thil shat bel chu nei the chawin chu po chu ektai rang omna chu DM compound chunga ani ti chu ni a he thu media lamina an shat vai chuan police ta na ming chiat na rap thak ani don boxi ni chuan DM compound chung hi chone zana police ven hin noi omni in sarkar milian tak tak te po an chet bel na thin ani boka chuta chuan mi solen pui a khoi mai po ni lavin ami tha ruang nge chu a phum theiti media lamina an shat lo nan police chuan engtin nge ro manna an ne ang ti chu an ngei to na sa ta hle maya chuti lai me ken Vimala la chuan ektai atha mai chu do tok lavin sarkar milian tak in bula kher alo phum bok nen police ril ro chu a ha ta ema ram chunga media lamina an chia chu an hlau hle ani te chuan ro manna police chuan nei ta in media te share lo tur chuan arukin zana ektai rong chu la kan tum ta a heta hian mi thi dan a thok tu tinen chuan tangkopin mi tlem zong chu an roi boka ti chuan chung ho nen chuan man ro poi mo sang sang te ne na che chho pui chu an tum ta ani heng man ro mai ba ka hian plastic seat chu kengtelin hetia plastic seat an kena chan hi police sam chuan ektai chu thali vel phum ani to awang khan hetiang angari phum ani to chuan aru le atak saklem te bak chu au man jing to lawa chumi wan chuan plastic seat a ektai rang om ang chu khung khong ngal an tum ta a le chuan ro mana poimo an ti fel nuwa police chuan Vimala chu hroil in ani ba ka hian police pathum pali vel chu kalbokin Vimalan ektai ruang a phum na nia a soilam chu an papan ta ngala ma se an be se lo takin media lam chu police ai chuan an lo che rang zok lat mai DM compound bol mai a chuan media lam mi te chu lo om der to in police am chuan DM compound lo na ge chu an khar ta mak maya amai ro chu gate an khar chung po chuan reporter then kha chu gate chunga chuan lonin video then kha te chu an la man hial boka heng an video la ka hian police le an mi roi then khatina le an lai lai chu an la vek nge ani te chuan police le an mi roi te chuan le chu fidget vel set an lei nuwa ro then kha chu lai chuak ta nge in chung te chu plastic seat an kena chuan an da khom zela te chuan he an thilla khom ang te hi police chuan ruang da na ler thei bi ka son le in hetia an kalkwal pui lai vel po hi media lam then kha te chuan lo mu man shamin an hnu ma vel an ti fel vek nuwa police po chu intiar film zuin mi thir ruang da na mun chu an pan le ta dial ani ma se hemi zan he chuan police chuan media te chu engma an shil do mi alawa atu khwa alo war chuan police chuan media lam chu komin chuta chuan Vimal Sonian
ekta e atha thote chu an sei chuak ta ani ti chuan heiba ka hian police te nu chhezel na atanga alan danin ekta e kha pasala nei hnuwa po khan chim kal kha alabang laba chuta chuan trainer vima sani nian khan in tongin atira chuan thian ang chawin anin koma mase huna liam hnuwa anin kara chuan indu na chu lo piangin anlo in hmangai ta hle maya jima mai ni lovin pon lama te chuan in mu chho thinin chutia anin mu tak zela chuan anin zom na chu a thang le ta so thli a mase vimala chu tlangwala ni thongin nupui nei torin a chhungte po chuan ruwa manna lo siam puin nupui nei tor ani tareng maya chutia an lo ruwa manna chu mei thla kumsang ni somni paliatan khan ni in vimala po chuan anupui tura an lo zon chu mai chana a hmo hnuwa a chhungte ang bok chuan alo pom ve tamaya te chuan nupui nei tor chuan ruwa manna chu an nei ta ani hetia an ruwa manna ni na hian vimala hian sa khwana chongchanga ti hmasak tur ang po kha anupui tur nen hian an lo ti vek to alo ni a ma se hemi chung song hian ektai hna khan thil om dan chu a soi do mi alo thung chu chapa ektai sia chu a hlau zok emoni ti thei tur hian hian a zep tlat maya ma se engkim ero a thup zo seng talo chu chuan ektai rin hlenna chu chu chhuakin ektai chuan vimalan nupui anei tur tho chu a hritangi nge a chutia a hriat meu chuan vimala chuan ni rei lo tia nupui anei don ti chu hria in hei hian a thin a terim hle maya soitak ang khan vimala chu ama hrilawa nupui engwanga nei tumngi ani ti in a chhuat chal hial ani kha ti chuan ektai le vimala te chu in hnial ta deuh rengin ektai thinrim chuan chimpo chu a kal lo pha ta hiala ma se hun rei tak aliam hnuwa ektai chu jima chuan bakal ve le in heta hian vimala nen chuan anin hmale a ma se vimala a han hmu meu chuan a thin chu rim thar le hle in vimala nen chuan anin haule ta shep maya te chuan vimala chuan ektai thinrim na chu beng dei atum viau na in a thinrim na chu a re the se lo chu mai ba ka ektai chuan vimalan alo phasan nia angai wang chuan a thinrim na chu a zo so tin jimpo chu a chho san le tak ngala chu vele vimala chuan umzuin jimpo na vimala kar aite na chuan an chuang do na heta hian vimala hian ektai chu chuang turin a hril lui alo ni ti chuan a hmalama kan sei to stadium parking lama khan a kar chuan an kala heta hian thote a tira chuan pa ngai takin anin zo theya ma se ektai thinrim na re lo chu ron chuak in anin hnial ta shep mai chu vele vimala thin chuan a twar ta lo ani ma na thok le khata ektai chu rek ta shepin re lo te a rek hlum tamaya chatia a re hlum ta ka chuan vimala chu a re ro ha in enge ati ang te chu angai to tangat na ta te chuan ektai ron chu a kar hnunga chuan da in aril ro om an kho chunga mun him bernia angai na mun dm compound a chuan a khalut le a chuta chuan dm in bula mi hmu lo turin mun rak chu mu fo ta hlawin chuta chuan lei a lei khwar hnuwa ektai rong chu a phum ta ani te chuan chulai chu kalsan le in chutia a kalsan hnuwa chuan vimala chuan a mobile phone le ektai phone chu ati chengal veka hetia ati na chan po hi amana soile dan chuan ama in movie pakhat crime lam thil ain be to thosoin chuta chuan mi pakhat chuan mi a tha zo hnuwa a phone chu paibo ngalin he a movie en na hian thil ti sol to hi police chuan a phone mang chuan an chui chhuat thelo phata a hemi wang hian vimala po chuan a thil ti sol hnuwa chuan mobile phone chu ati chat mai ba ka achilek talo hle maya hemi hnuwa hian vimala chuan hman sang sang chu a pan kwal thosoin kanpura tho chuan la oma sila a local kwal na sa hle ni ome heti laila hian ekte chunga chu an lo mang ang hle maya a pasal rahula chuan anupui zinga lo ho thin tlai thleng po a alo la ho ta lo chu a ri ro ha phain police ne na chuan anupui bo thu kha report atuma ma se anni lamna chuan an lo ngai pui mo saklim lo ani kha emi hnuwa thil thlenzel dan kha chu kan ngai thlak ta kang kha alo ni ta ani te chuan press conference a police chuan media te hne na chuan vimala tu soi ang zong zong kha an soi ve maya a chan chu an ne chuan thil mu chhuwa dang an la nei meu si lo ma se thil tam tak police po in an lo ngai to lo zia chu alang chuak tel tel mai dm compound na cctv a khan vimala chu compound na alo zia chu langcheng ta hle in hetia a thlen hun po hi jing lamdar sari le min somli panga vela ani a
heta hian vimala chuan a kar hnung lama khan ektei ruang chu da in a phum na tur a ngei to mek ani kha hemi hnu mini somli panga vel dariat le achan vela chuan vimala chu DM office pona chuan a chuak le ti hmuni in hei hi a zia chuan vimala kha DM compound a khan mini somli panga vel lai a ti na ni chu ti chuan vimala chuan hun rok chu zong photin lei chu fitriat vela thuk a lei hnuwa ektei ruang chu phumin lein a chhil le ti na ni a ma se mini somli pang hun chunga ti atan chuan a har sanzia chu mitin sha the ani ome police ten an soidan chuan vimalan ektai a thana chu a tumlok ani lo thule ektai chu a thinrim awanga that angin an soya ma se hemi chungchanga hian mitam takin zona an nei tla thung vimala kar aite na khan police chuan scarf le shui mu in he kar ve khi vimalan ektai ari hlumna nia an soi khani a etea heng thila omta ka chuan zona pakhat lo langta chu vimala khan ektai kha tha atum reng wang niangai pol an om tatlat mai amai ro chu police be thung chuan vimala hian atum lok lo niangai in athu soidan che kha ani boka mase akar chungia scarf le shui om chuan a enter chu vimala hian ektai kha tumreng wangin a that ani chu an jing hlom tak zet ani hemi baka hian vimala hian atum lok lo chu antina a engwangin nge vimala hian hun him tak chu atla chopa a thlan theile thelte swal to le twal thatu te hian an rong chu an ti ralna tur an ngai to na sa thin ti chu kan thapek ome chu mai ni lo police lamin an manang ti chu an hlau hle boka chumi wan chuan ro manna po an lo nei lok thin tlang puya hemi ang che hi an vimala po hian ro manna chu alo nei sa ni ngai turani ektai tha ve le DM compound chu lu takalin mun ol chu a mungal tamaya chumi hnuwa fidria ta thok chu leila yen aphum le takngal ani kha ro man ani lautan chuan heti anga che thi thil thei lo tur ang hialangai ani ome ektai ruang aphum na hi kanpura chuan mun him ber ni oma soi thei hialani a in sarkar milian le jasba ka lawyer sang sang te an ombel na mun ni in chung chu police hian an beng reng nge nge ani hemi ringota po hian engtin nge bimala hian alua mi hmulawa ati thei ti chuni a chu aima a lamak zok chu leilei khwara phuma vole vekin mini somli panga chau hun a mangkha ni a in bimala hian a hmun tur hi alo ro manlok ani lo moti de chu zona alian hle boka chuba ka bimala hian khurti hi alo lai lok ani lo moti de chu an zona lian takani a ti chuan he case a hian rilru ti boy thil tam tak chu a tam hle maya police and press release ani na khan bimala chuan DM in bula hmun ola khan akar chu a khalut angina soya ma se he thila makbe tak mai chu DM in lo na gate kha fit nga li achan vel chau ani a heti lai hian bimala kar aiten chaw zong hi asira dar thalang huamin fit sari vel lai ani loi si hetiang thilte an han sha chho hnu a hian aiten chu engtin ma alu theidon lo ni te chu an shili a police auto shiatli an khaidan chuan belchian chu adol talo ema hemi wang hian police chuan mi poite hnen atang hian demna po an dong na saviau ni ome ti chuan forensic report atang po hian police en ro ro an hmu chhuate kha ektai ro ro ngei ni te chu DNA atang chuan an fin fia ta boka tin police en an hai chwa lai video alo hmu hian ektai pasal chuan anu pui kor aro ro bula lo omatang chuan lo sha in he video hi ektai abo tanga thlariat vel liam hnuwa ti chwa ani a he case chui chwa ani dewa chuti rol chuan chui chwa thei tok lo alani tlat thung ti chuan police po chuan vimala hian ektai kha atum reng wanga that ani nge ni lo chu an langai to na sa hle maya hei mai ba ka ektai le vimala te kha an ngai zong reng im ti po chu soi thei ni talavin thir she chang tu ber ektai la chu aboral dei boxi heti lai me khian rahula ektai pasal chuan kanpur police chu an na an tho thatlo awangin mo aphur tir na sa hle maya hei mai ba ka fin fian nei mi alawa anu pu chu arin omlo anga an tlang than tir awang khan akhing bele ta chonga te chuan heti thleng hi he case a kan la sha thei tok chu ani ri ta ani